ole clear tu le ngai thatu song song te in zawain chi bai le vek ule ka channel hi the subscribe lo te khan me subscribe sak le turin kan han ngen thar ve le cheu ani ole ei khovel chanchin thar te mun sang sang ami te kanan thira kanan ngai thla ka an chanchin te kanan chiar chuan boina sang sang le chanchin thar sang sang mai hi ni tin zan tin tuk tin mai hiam hriat tu hria oma e chutiang chu ani kan khovel din mun chanchin thar chi rang rang mai mak pui pui hriat tu hri om thlu mai ti chuan hei kan Mizoram po hian om treu mai chi rang rang mai hi chuti lai kara chuan tun din huna khanan soi tur ro chu tun nai deuh tun thlatir September thlatir lam deuh tanga chanchin nei to Mizoram sarkar na thok kan ti te zinga mi CSS employee centrally sponsored scheme noya na thok tu tena sarkar atanga ham that na thazok da nge kan ti meng chu regular om theina dan te manga khatianga an mani ngai sak tura sarkar an phuta an karna thu kha ani hei enge mo chen chu nor te lung oilo na te an hoi hot to cha tiang chuan thom po an nei lian fu maya tin nei lian om pon nia mun tin deuh tho han thlirin han ngaihtuah in an lo tam nang yang me CSS employee ho hi sarkar department mun poimo tak tak te an lo chang bok nen chutiang chuan an ni an han nora nan han tholo chuan damdoi in ania mo sikul ania mo le department rang rang office po abuai deuh noi thei thlat mai har sat na rang rang te po a thleng thluah mai ani ti chuanin hunenge mo chen an buaya an lung oi lo hnuwa ha kan hriat theu angin CSS employee te chungchang kha ni som pariat September sang ni som ni panga Mizoram ruling party kan ti mai Mizoram People Movement ZPM party coordination committee chuan committee thu khom chuan sarkar masa duansa tidang lam lova man mek hemi CSS employees regularization scheme sang ni som ni pali chu danin a phal china ol samzo ka siam that le ni se tin an rela chumi ba ka chuan CSS waya na thok tu te zong zong po an na te apanga ya chhun zom le turin an ngen na thu an ti chuaka kan mu le kan hriat vek to khani ti chuan he thil tak ka hi CSS le sarkar inkar niemo CSS lamte ham norna niemo lung oilo na lan tir na lam kha chu ran ni se themi thu chua hi social media an ron lan phat atang khan soi zui neu atam khup maya thren khatin mak an ti thu te po an soi luai luaya social media site ranga WhatsApp lamania mo Instagram ania mo YouTube lam le Facebook lam po ni sela chutianga kan mu a comment rang te han thlir hian mi rang in an han comment tlang pui zor te han soi zoi te kan han dua hetiang te sarkar anga real chi ani emoni le sarkar anga real chi a oma party anga real chi thil te om boka tun sarkar ze thi chu han tiang chi te CSS employee te thuak suk na me ni mel riau mai cabinet te hian hetiang thuthluk na hi chu siam zok om tak tiang chi te tin cabinet meeting po ni lem lo ZPM coordination committee na arel ngot mai na chan hi enge monile pom thiam te po avahar ve tiang chi te CSS ten he tiang chu an pom ngot thei don mi tiang chi te tin
sarkar thil hetiang thil poimua ZPM coordination committee te lo inrol ve hi a fu lo ka ti he scheme an pass tir kham an chuang viau khan kan ria a MNF siam sa pass ni te pawh khan an in soi hran lem lova tuna soi sel nan han tam ta ka wangin MNF kut nu tin sarkar kalta an pu le rama tiang chi comment te pawh hmuh tur oma tin ZPM coordination committee hei sarkar department tharem ni nge legislature emo judiciary thar zawk em ni tiang chi te a hi soi le comment te pawh hmuh tur a kha om thluah mai a hi kha tiang kha hi chung baka chuan thil chi hrang hrang pawh om teuh mai afamak dawn ve party coordination ti mai na khoi chi em ni he tiang thil te cabinet meeting ina a pass sak tur ani zawk dawn lawm ni cabinet meeting ni lovina an khoi ngot thei pawh ani em ni tiang chi te ZPM sarkar hi a sarkar bik hlia ti te ava boi thlak tak sarkar thu chuang nga mek laia ZPM coordination committee han ti dei te chu ti te sarkar thil hi chu sarkar official in rel sela party coordination te chuan an mani party chungchang soi zawk se ti han comment te an oma chutiang chuam ZPM party siam that ngot chi emoni don le DP and AR lam mo phurna tu te pawh ani zawk dawn lawmi tia comment te pawh an oma chutiang chuan party lam nilo party laka CSS te hi nuar an ni lova sarkar laka nuar an ni zawk ani lawmi tiang chi te i khatiang kham ni an om engwangin nge ZPM party hi an lo tlak ze ve ngot tiang chi te ZPM party ina lo rel dei te chu ava democracy lo ve cabinet in rel zawk se ti te sarkar thu chua ani lo wangin CSS employee te tan he thil hi chu om zia om lo tiang chi te atam mai soi sen ani lova om zia bera chuam khai khom na anga chuan ti mai te ang he thil hi cabinet ina nemi a scheme hi pass te pawh ani chu ati dang lam thua ania mo ti dang lam lo thua pawh ni sela he mi a party lam zawkina thu lo nei ei lo real dei kha mi tam zawk le comment tu tam zawk ten an thathiam lo ni in hi alang ta ber ani chuta chuam party zawkina cabinet lam rel tur ni om zawk tak lo rel dei kha tlema tong kam du tho de phei chuan a democracy lo hle emo an va sarkar bik hlia ve tiang chi hoi zong khan i an ron comment pha tek mai chu ani eng poni sela eng tin nge thu thar om zel don hi hriat thei alani lova nakina sarkar how to lian zawk deuh tele an CSS employee lampang te pawh anin berem chho zel tura ngai la tuna tanga reivak lowa te chuam chanchin thar dang lam deuh le tlema tha deuh zawk ti mai te ang CSS te tan pu han lung oi thei na turang chi zawk thil te pawh niang chu om zel tura te pawh in han ngai ngot mai te ang